hmuna. Kim leh ni a awm ang em? Mithi kan nei a, kan khawtlangah Tingni zan lamah Liupuilum lamah mithi kan nei bawk a, Dariat bawr velah khan kan kohhran ti mai ila Presbyterian kohhran mi a ni a, tihian kan rawngbawlpui Usi Tholiana an kal ve leh a, zing dar hnih a ka kut a tla ka vui tur ve ve an lo nih takah chuan a hun thu te pawh siam rem a lo ngai a, Builum lama mi kha dar 12 a vui tura a ruahman lawk sa kha kan va inngen a, dar 11 ah kan a invui a, tichuan a kar zing lutuk kha remchang bik lova dar khat hi Pu Thova vuina hun tur atan kan han ruahman a, hei electric current lam hi an tawp hlauh mai a, chuvang chuan an uaime hruaitu ten compound an ngaihtuah leh chuk chuk a, tih remchang tak mai an han hmu leh hlauh va. Tlemin a hun bi pawh kan pel tak phah a ni. He kan vui programme tiang hi ni anga i vuitu hi Pastor Arun Siamliana, Rengtekawn Pastor bial votu a ni a. Kan hun bulah hian Pathian thute chhiarin tawngtaiin kan vui inkhawm programme hi kan hlan anga. Chumi zawhah chuan chhungkaw lam atangin thusawi kan ngaithla ang a, kan sun tak chanchin a thil pawimawh nen hriat apiang te an sawi ang a, chumi zawhah chuan thlamuanna thuchah kan ngaithla ang a. Thlamuanna thuchah kan ngaihthlak zawhah hian chhungkaw tana tawngtai na hmang turin eh. Aw, upa kan khawkam a, eh kan sawm ang a, upa ka man hun a hman zawh hian chhungkaw lam hla thlan aw Lalpa i malsawmna hlu tih hi kan sa ang a, he hla kan sak zawhah hian he malsawmna in kan puikhawm programme hi kan ti tawp ang a, thlalak leh tul pawimawh te hei kan tih zawhah hian thlanmual lama hun hmang turin kan kal leh dawn a ni. Pathian thu thianghlim i lo ngaithla ang u. Lalpa chu mi vengtu nia a tla chhan lo vang. Ani chuan hlo bet hring dup hmunah te mi pawh tir thin a, chawlhna tui kamah te mi hruai thin. Ka nunna hi mi siam sak mi siam that thin a, ama hming avangin felna kawngah te mi hruai thin. A ni, thihna hlim kawr ruam zawh mah ila, thil tha lo reng reng ka hlau lo vang, nang ka hnenah i awm si a. I talh tum nei tiangin mi thlamuan thin a ni. Mi dotute mit hmuhah ka hmaah hian dawhkan i buatsaih thin a, ka lu hi hriak i thih tawh a, ka lovah hian a liam reng a. Mathei lovin thatna leh ngil neih neiin ka dam chhung zawng hian mi zui zel ang a, tichuan Lalpa inah kumkhuain ka awm reng ang. A ni, thimna hlimkaw ruam zawh mah ila, thil tha lo reng reng ka hlau lo vang, nang ka hnen i awm si a. Pathianin thu malsawm rawh se. Amen. I tawngtai ang u. Kan dinhmun, kan awmzia zawng zawng min hretu i ni a. He vawiinah hian he chhungkua a a kulpui chhungkaw pa ber nupui fanau tu leh fa ten an thlamuanpui em em thin. He khawvelah chuan Liana chu mihring a chang ta lova, nangma remruatna zelin he khawvela a dam chhung hun tur atana i buatsaih chhiara hmang zawin Lalpa tukin dar hniah khan he khawvel hi a lo A chungchang thu kan rawn thlen thin a, taksa leh thlarauva dam theihna turin kan rawn tawngtai thin a ni. Lalpa kan Pathian. Chutiang ang chu ni mahsela, keini duhna te kan duhthusam te tha nia kan hriat te aia kan tana tha hre zawktu kan hriatna ina a tlin phak piah lama kan thatna tur ang zel a ro min rel sak thintu nang kan Pathian chuan vawinia hian a taksa chu hahchawlh tirin a thlarau lak i lo remti ta a. Mihring lam danah chuan hriatthiam har kan ti a, chhungkhura a pawimawhna te, nau thisen zawmpui te phei chu amah puia sunin tap ngawih ngawihin an awm a ni. Kan pawh ni sela Lalpa kan Pathian vawiinah hian kan thatna tur zela ru min rel sak thin tu kan Pathian chuan he thihna hlimkawr ruam kan zawh mek lai hian Kan lungaih mang anna hlawm. Khua hmingin kan dil a che. Amen. Leh tunah chuan chhungkaw lam aiawh thusawi kan ngaithla ang a. Tholiana chanchin leh pawimawh viau tlem sawi sela hrang i lo sawm ang u. Kei hi David Lalrohlua Changsan ka ni a, tuna kan sum mek hi ka pa niin a fa pathumna ka ni. Tin hei ka pa hi ka pu Tuahvela leh ka pi Thatei te. inkarah fa palina niin 1959 khan Tualpui Kacharah a lo piang a, an unau hi 14 an ni a. Chawngneivunga Lingzazawngi pasal Rengtakawnah khawsa mek a, Thangliankhama Lalawikimi pasal Rengtakawnah khawsa bawk a, Lalneihthuama Lali pasal a ni hi Rasubalpara, Meghalaya an khawsa mek a, Sitholiana Jehonui pasal tuna kan sun mek hi a ni a, Lalneinemi, Lalrochanga, Lalrammawi pasal Aizawl a an veng an awm mek a, Lalsanglura, Oruni pasal Tualpui Kacharah an la awm a, Chalrualliana, Thiankhawkimi pasal Rengtekawnah an awm a, Sialrosiama, Sanghnemi pasal Rengtekawnah an awm a. Chalrualkhuma, Rohmingliana, Lunghnemi pasal a ni hi Tualpui Kacharah la awm a, Lalpek hlui, Lalramenga nupui ni hi Kolasib hmar vengah an awm a, Hlimtei leh Andy Hampua Tualpui Kacharah an la awm bawk a ni. Tin hei an ni unau hi a chanchina kan ziah lan tak ang khan an rual khawp mai a, chumi ni vang chuan a u ten lehkha an zir chhunzawm bawk duh avangin pawl ruk thleng zirna hi zir a, a nu a hrisel lo bawk nen inchhung hna tui buh thap te, buh den te, tui chawi te. Tin, kum 1981 ah ka nu Jehoy nui nen hian an innei a, fa paruk an nei a. John Lalhmachhuana, Melody Lalrimruati pasal Rengtekawnah a awm a, Thangtuan Niangi Luna nupui a nih hi Manipur lamah an awm a. David Lalrohlua Changsan Hlingneizovi pasal Rengtekawn. Thangro chunga Lalrawngbawli pasal a nipui Rengtekawnah a awm a, Lalnunsangi, John Thattinliana nupui a ni hi Sihhmuiah an awm a, Lalmawizuali, Lalhriatzuala nupui Rengtekawnah an awm bawk, Rengtekawnah an awm a ni. Tichuan kum 1987ah Cachar Tualpui atangin tuna kan awmna Rengtekawnah hian kan chhungkuain kan rawn pem a, Rengtekawnah kan rawn pem a, Presbyterian Kohhran an kan din pawh khan a dintute zinga mi a ni a. Tin, KTP ah hruaitu niin Branch Treasurer sum vawngtu hlun a ni thin a. Tin, chu mai bakah a nih hi Rawngbawlpuite mi ngaihhlawm tak a ni a, rawngbawlpuite tan rawngbawlpui nuam tak a ni bawk a ni. Tichuan, harsatna leh buaina hrang hrangah chhungkua kan awm ho mek laiin kum 2021 December thla tir lam atang khan chaw a lem tha thei lo thu hi kan thlem thu thei ta a. Tichuan investigation hrang hrang te kan han neih hnuah a chawkawng a cancer tih kha hmuh chu a ni a. Tichuan doctor te thurawn ang zelin Zemabawk Cancer Hospital ah tum hnih chemo kan khai hman a, vawikhat kan khaina kha min admit a, riakin hospital ah min admit a, zan hnih Kan awm a, tin a vawi hnihna kha chu a nau Lalchangliana te in am veng atangin langin ni thum awh in kan khai bawk a, thisen test ni nen ni thum hun kan hmang bawk a. Khami hnu khan in lamah kan haw thla leh a, a khemaw khai a hun leh khan ani kha ka pa hi a hriselna a lo thlahniam deuh tawh bawk nen a fit thei ta reng reng lo mai a, tichuan Doctor cancer doctor in Aizawl lama cancer doctor in ti a Kolasib Civil Hospital ah kan in admit a amaherawh chu that lam kha kan pan thei chuang lo va tikhan kan in hruai chhuak leh a dak khi lam doctor tho kha kan han rawn leh a Kolasib Nazareth Hospital ah in admit mai tur khan min ti a Nazareth Hospital ah chuan kan in admit leh ta a. Amaherawh chu that lam kha pan thei chuan lo avang leh doctor ten Civil Hospital a lamah awm leh mai tura min tih vangin Civil Hospital lamah kan awm leh ta a. A kar hnih chuang kan awm hnuah June ni hnih Hospital lam damlo an lo tawm an lo tam bawk nen ka pa in hma sawn lo bawk nen Oxygen concentrator haw turin hmuh chuan in lamah pawh in enkawl mah ula a pawi lo ve an ti a. Oxygen concentrator haw tur kha kan han zawng kual a, a upa Lalzokiman tuna Vengthar Kohhran upa kan veng middle school headmaster hian haw tur lo nei hlauh mai a, hlawnin min lo haw tir leh nghal a, a chungah lawmthu kan han sawi nghal ni sela, min lo haw tur kan han hmuh takah chuan doctor te khan In lama enkawl tura min tiangin ningani khan kan inla chhuak a, tikhan a chhungkhat laina te, thenrual tha te, a pu te, a unau te, a vengchhung mi tlawmngai a rawngbawlpui te khan a mi rawn menpui fo thin a, theihtawp chhuah khan a mi rawn enkawlpui thin a. Marawh chu that lam kan pan thei chuang lo va, tichuan tukin zing dar hnih khan chatuan ram min pansan ta a ni. Tin hei chhiat tawh chungchangah hian lawmthu hriatna tur kan ngah khawp mai a. Mi kan hlawm zo lo em em a, kan chak dawt tawk lo na te min hriat sak lovin a dam lo tan tir atangin min hmangaihtu tam tak an rawn lang nghal a, tin tawngtaina lama min tanpuitu te vek in ni a. A sum leh pai a min thenpuitu tam tak in awm bawk a, a damlo chhung in lama kan enkawl chhung pawn zan rei tak tak thleng te min menpui a, a inzah vai chunga chhungkaw erawhin lawmthu kan sawi nghal ni e ka lawm e. Pathian thu thianghlim Pathian thu thianghlim ngaithla leh ila Sakhi lui Sakhi lui te tui chak a thu huam huam ang hian Aw Pathian ka nunna hi nangmah chakin a thu huam huam a ni. Ka nunna hi Pathian chakin Pathian nung chakin a tui hal a ni. Engtikah nge Pathian hma ka thlen anga ka inlan ang aw? Ka mittui hi a chhun a zanin ka chaw a ni. Khawiah nge i Pathian le? Mi lo ti chang chi a. Heng thil hi ka hre reng a, ka nunna hi ka chhungah ka leih bua a. Mipui zinga ka kal a, hlimna leh fakna ri nena mi tam tak kur Pathian biakin pana an hma ka hruai thin zia te kha. Aw ka nunna, engah nge i kun reng? Engah nge ka chhungah hian i buai ni? Pathian beisei rawh. A hmel a damna avangin amah chu ka la fak dawn si a. Chang, hei hi Psalm 42na thu a ni a, chang kua atang hian chang sawm thleng hi kan chhiar leh ang e. Pathian ka lungpui hnenah chuan engah nge ni theihnghilh le? Engah nge dotu hnehchhiahna avanga lungngai ka van ruai thin le? ka ti ang. Ka ruh a khan daih awm ang maiin mi dotute chuan mi sawi chhe thin a, khawiah ngei Pathian le mi lo ti chang chi a, aw ka nunna engah ngei pawn reng, engah nge ka chhungah hian i buai ni, Pathian beisei rawh amah chu ka la fak dawn si a, ka hmel tidamtu leh ka Pathian chu. Hei vawiinah hian kan rawngbawlpui Pu Si Tho Liana chatuan ram pan chungchang thuah hian rilruah Pathian thu eng eng emaw an lo lut a, a lut apiang sawi a rem chuang lo va, ka rilrua lo lut ta ber chu Pathian beisei rawh. Tih hi a ni a. Tuna kan han chhiar tak kha Psalm 42 na a ni a. Psalm 42 na leh 43 hi Hebrai Bible-ah te phei chuan bu khatah an dah thin a, thu tangrual tin tum nei dan pawh thil chi khat deuh a ni a an ti a. Amaherawhchu kan Bible hman laiah te, tin Bible lehlin tharah te pawh hian pung hniah li hnih leh li thumah dah a ni a. He Psalm lo chhuah dan hi Davida nun atanga he hla hi lo chhuak a ni mai thei a, tin mi dang hmun takin Vawinia hian i thlah liam ang u tiin he kan incha kan inphui a ni e. Pathian hian thu hmang in sawm sa tawh se. Amen. He tunah chuan chhungkaw tana tawngtai sak hmang turin upa Thangkhawkama in sawm ang u. Tawngtai ang u. Lalpa kan Pathian, kan thleng lo lai te, kan chak lo lai te pawh a thlenga leh chakah te min pawmtu kan Pathian, vawiin thlenga hun tha ni tha te min la hmuh tir zel avang pawn lawmawm kan ti a, lawmthu kan sawi ang. Lalpa. Pa chatuan khua va hmunah pawh chhungkaw kima an hmuh leh theihna tura an in kan ngaihthlak atanga he in chhungkua hi Lalpa hmalam pana inzir thar zel dan turin kan thu ngaihthlak zawng zawng te nangmah an thar malsawm kan hmuh theihna turin nangmah an malsawm bawk ang che. Lalpa engkim kan ngaihtuah hi i nun thu a ni si a, kan ngaihtuahna i ropui zia hmel te min hmuh tir la, kan nitin kan la man chhoh zel dawn ah te pawh Lalpa A kan nih hmuh te, kan beng hriat ten sual a min hruai lut fo thin. Heng kawngah te pawh hian Lalpa kan mit hmuh hian i hmel ropui rawn hmuh chho zel a, kan beng hriat te i hmangaihna aw kan rawn hriat chhoh zel theihna tur kha he thihna lusun chhungkua te chungah pawh nangman thlarau in thu sawiin thlamuan kai hruai zel turin i khawngaihna ka Lalpa Isua Krista hmingin ka rawn dil e. Amen. Le tunah chuan chhungkaw lam hla thlan Aw Lalpa i malsawmna hlu kan engkim chungah a lang. Thu lo chuan kan nunna hlu kan neih zawng nen a ral ang kan fak a che i khawngaihna kan hmuh hian hna hi kan sa anga insak zawhah hian kan inkhawm inlam program hi malsawmna in Kan ti tawh dawn nia. An dawng thin malsawmna te. Na hla te i hnena an hlan tum chuan. In thinlung leh in ngaihtuahna te chu Krista Isua chuan vensak chu sela, Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim, Pathian engkim ti theia awmpuina, a chenchilhna leh a thlamuanna duhawm tak chu Patholianan a kalsan tak chhungkua te hnenah leh inza hnenah hian tunah leh chatuan in lawm zel rawh se. Thimpui hrim an um lo. Sakti kolani asukin I len rul hai su kim te nan le I hrai du thai mi don ve lai. Mangai ram khi mi thianghlim te in a ni. An ni hnena cheng ve turin khawvel thil te chu paih la. Khawvel ni hi a ral hun ni nakina a in nuam a. Mi thianghlim te len ram a vanin a kan cheng ang. Chatuanin nua ropui taka lengte zawng chhungkhat an ni. Chu in nuama cheng ve turin chi tin hnam tin an sawm a. Khawvel ni hi a ral hun ni nakina a in nuam a. Mi thianghlim te len ram a vanin a kan cheng ang. Chhandam tu thi na hmun ropui hmangaihna hi an hril ve. Inbuatsaih hun a kim chhungin a hmangaihna chu ring la. Khawvel ni hi a ral hun ni nakina a in nuam a. Mi thianghlim te len ram a vanin a kan cheng ang. Lo hmang ang u. Engkim ti thei kan Pathian chuan he kan unau Pu Si Tho Liana thlarau hi lak a lo rem ta a. Chuvangin kan Lalpa Isua Krista zara chatuan nun chang tura thaw leh beiseina chu nghing lo tawpa chelh tlatin a taksa hi lei chhungah lei chu leiah vaivut chu vaivutah kan dah ta a ni. Pathian thu thianghlim i lo ngaithla ang u. Kan awmna lei in hi thiat mah sela, vanah in kut a sak loh chatuan a awm tur Pathian hnen ata in nghet chu kan nei tih kan hre si a. Tin van atangin aw ka hria a, tun hnuah chuan mitthi Lalpa a thi te chu an eng a thawl ang, an thawhrimna te chu an chawlhsan tawh ang. An thil tih te chuan a rawn zui ve dawn si a, Tharavin a ti. An rilṭam leh tawh lovang a, an tui hal leh tawh hek lovang. Ni in a em hek lovang a, lum reng reng pawhin a ti hreawm tawh hek lovang. Beram no Lal thut phah laia awm chu an vengtu a ni ang a, nunna tuikhurah te a hruai ang. Pathianin an mit ata mittui zawng zawng a hrufai tawh ang. Pathianin a thu malsawm rawh se. Amen. I tawngtai ang u. Lalpa, nangmah min hmu a, min hria a.